The Hidden Face Adrian naron langa ani hi orchestra conductor ani angai zong hena tragin in thenda message adonga anin kara thil engma kal tlon to lowang ani pakhat Adrian chu anin thena wang chu anin aril ru anna hle maya abial nuina aron thenna video chu a en non tluk maya aril runa chu ti ngai na a hrelem lova ama chok zang khai theitu tura ngai ber bar lam chu apana atam thayang ber zu va in atum mani bara kalin zu aina Fabian bara na thok chuanin aron ngai vena ma se Adrian chuan alo ngai sak ve vak lo alam dana tang chuanin ama then tu chu ala mangai hle ni in alang Adrian chuan zu in tam dewa boina te siam mania hong thei ani lo wangin Adrian chu Fabian chuan a thla honga in a thlen rualin amu hil ngala Adrian chuan Fabian chu zinga po chuan ala betam lem lova Adrian chuan Fabian chu thataka biak zok tur ani ti angai tua ti chuan zan lama chuanin bara chuan avakal non le saka atan pui awang chuanin lom thu awa hrila Adrian chu amal ta bok nen Fabian nen chuanin anin kop ta a reilo te a chuanin in khata an cheng dun ta mal ve ve chu anin kop rem hle maya Adrian chuan Fabian chu an thot na hmun theater te chuanin hruain hun limom takan hmang thina len lai an chen ani zan lama po chuan hun limom takan hmang thina anom dana chuan tun din hmuna chuanin an lung a oi dun hle mai ni khat chu le Fabianin aha ano don lai chuanin kusil na atang chuanin thom mak tak mai aron ri chuaka eng thom nge hrathiam lawa mak ati hle chuta in hoi lama chuna chukla a Adrian dokana chuan lekha poimo tak tak mai alo dar nuai maya a khoi maina Adrian chuanin thinrim takin heng hi khoi su aron tia chun lama hun hlim om takan hman lai chuanin an ina detective pahni an ron kala angai zong ma sa zok chan chin an ron zot ani Fabian chuanin anin thenna video chu alo hmu tir vata anin then tawa ani biak to ngai lo thu alo soin a thom do po a chuak pui vek to thu alo hril ani ma se detective te chuanin an rin hlela wang chuanin a bung ro te po chu an khom sak ta vek maya angai zong hlui chu ni ni lai bo to awangin Adrian hian mun pakhata thatin a thukru aniang ti in an soya detective zinga no pangzok hi Fabian ngai zong hlui alo ni kher boka chu wang chon Fabian hi anon rin zon ta ani an hena chuan angai zong abo train din hi lek chau ala ni a anuan nang ngai zong a siam le hal chen ya I hriat pui nge nge yang ala ti ta deuh dewa Fabian chu a hlau dewa ma se adu em Adrian anga mi pa hausa in vong fel tak mai an hena chen chun zom zel chu a thlang tlatani Fabian chuan he in chung hi danglam na riau nei na hria a big takin bedroom a in bolain tui vot lo chuak tura ngai lain tui sa te ron chuak thuta a taksa te chu a kang lo chau chau thin ani zan khat phai chu tapa om lain tui chu amai na ron che der maya Fabian chun hlau hle a Adrian hena chuan a soya ma se Adrian chuan thu taka lo ngai sak lem lova Fabian chuan in chunga tharau a omani a ring hlel hle to Fabian chuan Adrian hena eng ang pon soi ma sela Adrian chuan thu taka angai sak du tlat silo Fabian chu ama chawin ina oma chain pakhat khomwal le moi tak mai achara loket kia a man thaya wang chuan Fabian chuan moi ati ema wangin a ngonga a orta he mi nu reilo te a chuan in chu aron thim thut maya in hoi tang chon thom ron oma Fabian chu na zuk en lai chuan mi pakhat hi aron lang thut mai Fabian chu in hliam Adrian chu in aron thlenga Fabian chu ron buai pui fata Fabian chu ala hlau renga I pakhatin min khoi ti in a soya Adrian chun he ina hian karena thim zing thina a khoi tu nia ingai kha chu ka ui ani kha mi hring an ni lo tharau eng ma he hina hin an om lo ti na tang tlata atuk zinga chuanin police thena tangin Adrian chun khola donga ruang pakhatan hmu thu le ani na fin fia turin
ron kalangai thu an hrila adrena chu aril ro na maya Fabian ni ro chu arukin a hlim hle thunga angai zong hlui chuanin ron kir le in aron ti buai to don lo ani ti a hriat ruk wang ani Fabian a bula cheng hlen thei tura ai ngai na chuanin arukin ati hlim hle ti chuan an pahnih chuanin ruang da na hmuna chuanin an vakal ta a he in chunga thil thleng hianin eng ang takin nge ati buai don an hreter silo chu ruang chu an va en fia ma se adrian bial nu ruangero alo ni lo Fabian chu alung oi chi lova chu adrian chuan a hrethiam adrian chuan Fabian hena engpo thleng se ka kalsan don hleinem che ti in a hnema he bang phena hianin abial nu kalbota a an ngai beleni chu a om mani beleni chuanin anin thena thu thon ma sela kalchu lovin he ina hi da tang lo ni a dar khalang bang hnunga oma chutarang chuan adrian le Fabian te chu a mu thei veka ma se adrian te chuanin an mu ve theilo a chan chu dar khalang hnunga tang chuanin room bathroom te alang veka in chunga tang ero chuan dar khalang pa ngai ang mai ani adin mun a che em to ani he mehnu hian hun kal to ron langa adrian le angai zong belen te chu an hlim dun hle thina adrian chuan orchestra mun pakata na thatak mai a mu awangin he khopoya hian an pem lu angai ta a adrian thartan na pakata meiche pakhat violinist Veronica a oma adrian chuanin a fiam fo thina chu belin a hria a ni khat chu an panhian om dun lai mu adu awangin an inkar har satna aron om tanta beleni chuan adrian chu a ring hlel fowa ni khat chu le an in nei tunu aron kala beleni hi aril ronat awangin in nei tunu hna chuan har satna te a hril ve ta a in nei tunu chuanin I hmangai na chu fin fiaro atia master bedroom a hruai luta chu dar khalang hnunga chuan kong ka thup a chhunga chuan mi pakhat omna tur vel lek hi a om boka in nei tunu chuan a pasal chu Hitler sipaya atan thin thu a hrila an fil hin na turin secret room an siam ani ingai zong hmangai na hi fiadu chuanin in then angin omla heta hian ni hnih thum chamla ti chuan adriana hmangai tak tak che em ti hi hre thei don ani ti in a hrila beleni chuanin chu ngai tunu chu tha ati ema adriana ina a om lo line video a recorda in then ka du awain ka kalsan che ti in asoya he minu hian in passport le bungrua te la in secret room a chuanin aluta ni ma se kong ka cha bi kha apoi mo ema athil ti sur lian ber anita kong ka cha bi kha pon lama a thai ngil tlat mai ti chuan room chunga chuna tang ta de rani secret room chung tang chuan in chung chu kim chang takena mu thei veka ma se pon lam atang ero chuan dar khalang chau ani beleni chuan phone tu ma se signal om lova room po chu soundproof ani bok beleni chuan in chuak thei lovin atang tatlat maya adrian ero chu atira ril run na takin omma se ni khat nu leka Fabian inen in zomna an nei ngala atira chuanin beleni chuanin adrian chu phatsana ai ngai le dewa ain thir deuh ani amero chu ni khat nu leka Fabian aron hroi hole tamai si a uite chuanin dar khalang malam kalsan han tum lova achan chu dar khalang chunga chuan beleni a omti an hriat wang ani beleni ril ru chu anuam lovin ana dewa phatsan ta ania ain ngai na po chu azul zela ma se adrian abautira aril runat angkha ani talo mangai dang anai ani ti a hria mai na semzai olsam hle ni ti a hrethiam to bok beleni chuanin room chunga tangin bathroom le bedroom te chu a mu thei veka atuk zinga Fabian ni bathroom a omlain beleni chuanin chunga tangin an khum tlok tlok maya achan chu amun lu tu Fabian ni chu a ho mani Fabian ni point bathroom a chuan thomak tak tak mai a thina tuite aron cha thin ani kha Fabian ni chu kutilna te chuan avakala thom zoite a thaya he mi thom hi belenin secret room atangin aron au na ani ma se Fabian ni chuan a hrefia thailo Fabian ni chuan in tharau an omaringa tuisa le tui vote ain then thut thuta
seren ruma chunga khan tui pipe a oma belin chuan Fabian ni a huat ema wangin tui sa te alo her sak thin ani a ni khat chu Fabian in ama chawa omlain badruba kusilna chuanin tui ada khata thlarau ni em ti in azota tui chu aron chelo mihring ni em atile a tui chu aron cheta Fabian ni chuanin he in chunga hianin mi pakhat tanga omani ti a hret hiam ta a an ui po chu dar thlang ma tang chuanin akal son du lovani ti angai tu a in chunga chuan hmeichhia tangan omani ti angai ruat hiam ta ani an ui mi zia atang chuanin a kop pui a drian a chuanin aman chhuak mayang ti chu a hlau thawng ta hle maya almera thil da na awacheka chuta pakhata chon chabi rolna nu ma amuta a tichuan a ngong or chu chabi ani ti a hrathiam ta ama khan he chabi hi ama chawa omlai khan a charani kha Fabian ni chuanin a honda chabi kolma se kongka chu a hong du mai lova a chan chu beleni aron let le ni chuanin Fabian hi a chan mai don si a mi papa tak mai sum nga tak mai hi a chan phal hlol lo ani chuti chuan bedroom po chu a thlak danglam ta dai a adrian in aron thlen chuan a re ruya azia danglam ema Fabian ni chuan angai zong hlui wanga alo ruat maya chutia an ti tia anin hau deuh reuh lai chuanin detective beleni ngai zong hlui kha ron kala thalak ron kengin adrian ale an tho pui Veronica in kislai aron kenga Fabian ni chuanin adrian mi zia a hrethiam ta ani hi bum mang ani ti a hreta a anuwa chuanin bathroom a beleni ta na hmuna chuan vakal lein awa awa ma se tui aron chetalo beleni a bo train kar ni lai aliam to a chumi awang chuan Fabian ni chu a hlau thawng ta chabi chuan secret room kongka chu awa hong ta wata engdin hmuna nge adin hriat adu ani ma se a chunga lu rual rual chuanin beleni chuanin alo chu thlutap maya beleni chu pon lama chuan chuakin Fabian ni chu akal khum ve ta zawk ani beleni chu alo thidar hi alo nia beleni chuan pon lama chu nu chuanin a in ti hara dar khalanga chuan en wang wanga a mel alo danglam ta hle mai ti chuan in bol faiin dar khalanga chuan thalak a bela ti chuan akal santa chabi chu adrian ruma an hut chi a akal santa kha ani a zana adrian in ron thlen chuanin a ui chuanin chabi omna lama a hruai wata dar khalanga an thalak a mutel bok he bi dar khalang hnuai hian Fabian ni chu atang ta thunga ma se adrian a chuan a reng lo Fabian ni a bole to dai bok ne in chunga mo phur chu adrian a chunga chuan atlale ta beleni ero tuifin ret kama chon ama chawin a thuwa anun thar atan ain bual saya ti chuan he movie he top ta